Tisa piah lam leh tawn hrang lawr khawm pangana Top Viewers Collection by Joana Tluangpui Hmarzote RSC Street Tisa piah lam leh tawn hrang lawr khawm hi hun rei tak ka lo chawlhsan lai lawk a, ka inthiam lo tak zet. Tunah erawh chuan viewers ten kan rawn thawh that dan a zirin thawnthu lawrkhawm channel ah hian chhuah chhunzawm a ni leh thei dawn a. He lawrkhawm ah hian i tawn hriat te kha bo pil mai tura i phal loh chuan phone number ka rawn dah chhuah hian min rawn share ve dawn nia, ka lawm ngawt ang. Pakhatna, thla ka mutpui. Ka thil rawn sawi tur hi ka thlen in pakhata ka thil tawn a ni a, a hmun hming leh ka thlenna te chhungkaw hming hi ka sawi chuan keini ang hnam tlem te zingah chuan han inchhui chhuah mai hi thil harsa lo tak a nia vangin ka thlen in te chhungkaw zahawmna vawn himpuina nia ka ngaih avangin ka hming leh ka thlen in te hming bakah ka tawnna khaw hming pawh hi ka thup dawn a ni. He thil hi kum sanghnih sawm pasarih a ka tawn a ni a. Ka hna thil avangin Mizoram District Capital pakhatah ka zin a, Kohhran pakhat thalai pawlin sum tuakna tur thilah min hire avanga zin ka ni. Ka zinna khua hi hetih lai hian ka vawi khat zinna a ni a, a hnuah erawh ka kal ka kal leh tawh a. Mahse, ka thlen in ngaiah erawh ka thleng leh ngai ta lo. Ka thleng ngai tawh lo mai pawh ni lovin ka thlenna vengah hian a hnuah hian ka kal leh tawh lo hrim hrim a ni. Eng pawh ni se kan thu ngaiah khan lut leh ta ila. Khatih lai khan kawngte a la chhiat deuh avangin kan tlan rei thei hle a, ka la zin ngai reng reng lohna khua, hmelhriat pakhat mah ka neih lohna kha zan thim hnuah kan thleng a, a zam awm duh ang reng hle a. Min ruaitu turte hian hall ah min lo hmuak thap mai. He khuaah hian zan hnih programme nei turin ruahmanna kan siam lawk a. Ka thlen zan nen hian zan thum rih a ngai dawn a ni. Hall kawtah chuan sumo atangin ka chhuk a, chumi hnuah chuan hall chhungah chuan thalai ho an lo awm sa vek avangin kan lut ve a, an lo hna tlang a ni. Thlen hlim chauh mah ni se an lo hna tlang remchang nen a theih ang ang te kan in set up nghal vek bawk a. Chumi hnu chuan ka thlenna tur an lo ruat sa an thalai hruaitu pakhat te in lam pan chuan kan kal ta a. Kan va thlen chuan a in chu Assam type in lian pangngai tak, sorkar bangla ni awm tak a ni a. An chhungkua pawh an lo rual ang reng hle a ni. Chhungkaw nu leh pa bakah min hruai haw tu thalai pawl hruaitu ka tih kha an fate zinga a upa ber niin ani hian nupui nei tawhin fa kum thum mi vel leh naute an nei a. An ni nupa bakah chuan a naute, nula pahnih leh an chhungte khaw danga mi tleirawl inti nula ve tan ek ek tawh te an lo awm a ni. Naute nena chhiar chuan mi pariat an nih chu. Chaw te kan ei kham chuan rei vak lo chhungkaw pa ber nen kan titi dun hnu chuan inbual inbual ka duh thu sawiin ka inbual san ta a. Ka thlen ina an pa ber hi min hire tu kohhrana an upa min tak a ni. Chutiang rawngbawltu chhungkua an nih avanga an hming leh khua te pawh hi thup sak duh ka ni bawk. Ka inbual zawh chuan mutna te min lo siam sak thu sawiin ka riahna tur room chu min kawh hmuh ta a. An chhungkaw zat ka ngaihtuah a, an inte ka ngaihtuahin nula te chuan an room min ken an tum a nih ka ring a. Room ken ka ngaih loh thu te sawiin thutthlengah pawh ka mut theih thu te sawiin ka tang ngial a. Mahse, room chu tu room mah a nih loh thu leh Room ruak a nih thu te an sawi a, ka awih lo ang reng hle a ni. Nula pathum room pakhata an awm lai a, room ruak pakhata awm chu ka ring lo viau a. An tan deuh tlat avangin inthlahrung ang reng takin ka mutna tur lam chu ka pan ve ta nge nge. Room ka luh chuan an sawi ang tak tak chuan room ruak chu a lo nih ngei hmel. Han luh chiah khan room luah loh rim kha a nam tlat a, a mak ka ti hle. Mahse ngaihthat lohna erawh ka nei lem lo. Ka riahna tur room chu room lian tak a ni lem lo va. A hma lam sitting room atanga ka luhna lam chu plywood bang niin plywood kawngkhar a awm a, luh chiah thlang lam luh chiah vei lamah single khum a awm a. Chhak lamah chuan thlalak flexa print ti ila lian angreng taka intar a. A intar ti ila perek khen burah a inkhai a ni mah zawk. Luh chiah kawngkhar epah chuan Silal Mera darthlalang lian nei ang kha a awm bawk a. Chumi bul chiah chuan tukverh awmin tukverh bar atang hian tukverh bar atan hian iron rod a inkham thla a. Parda pan te an zar bawk. Chumi sir chiah chuan skirting chin chung lam bang chu inhawlh pukin chumi inhawlh puk chu plywood kawngkhar an siam leh a. Wardrobe ah an hmang niin ka hria. Chumi bulah chuan dawhkan a awm a, dawhkan chungah chuan zirlai bu hlui ni awm taka inrem nial a. Chumi dawhkanah chuan ka airbag chu an lo dah a, a bulah chuan thing chair, chaw ei dawhkan chair hlui ni awm tak a awm bawk. A bulah chuan stool awmin chu stool chu khum bul atang chuan dawhkan te angin a hman theih chi a ni. Ka thlen zan hian zan laiah ka mutui lai vawi hnih ka harh tih loh chu engmah buaina ka nei lem lo. Kei hi mutui thei tak mai ka ni a, ka mutthilh hnuah hi chuan chhan eng emaw vang a nih loh chuan ka harh mai mai ngai lo va. Hemi zana vawi hnih ngawt ka harh hi mak ve ang reng tak a ni. Mahse, ka zin chauh avangah ngaiin hlauhna leh ngaihthat lohna ka nei lem lo thung. A tukah chuan chaw ei kham atangin hall ah hnatlangin zan lama program zan lama program atana khawl thil te kan set up a. Thalai hovin hnatlangin min pui bawk a. Hmelhriat sa neih miah lohna mah ni se rei lo te ah kan innel a. Chawhnu lamah phei chuan nula thenkhat te chu ka chhaih ka chhaih ngam ve ta a, a nuam chho ve tan riau mai. A tawi zawngin sawi mai ila. Chumi zan chuan hall ah chuan saw hlawhtling takin an nei a, hall khat tlatin a leng lo lam mah mipui an pung khawm a. Hemi zan hian ka thian hlui pakhat ka hmu hlawl a, chumi khuah chuan Agriculture Department ah hna sang tak thawkin a lo awm reng mai. Number te inpein a tuk tlaia chaw ei turin min sawm nghe nghe a. Hall atanga kan haw hian zanlai a hnai thuak tawh ang. Thlen in ka thlen hnu chuan meng rei tawh lovin kan mu thuai a. Kan mut atanga rei lo te ah mak tak maiin eng emaw hian ka chhungril atang hian min mawlh tlat a. Room ah chuan min en reng tu awm tlat a hriatna ka nei a, nuam ka ti lo ang reng hle a ni. Dik taka sawi chuan hlauhna in min tuam ti ila ka sawi sual lovang. Mahse, han hlauh tur erawh ka hre der si lo thung. Nuam lo ka ti avangin room atang chuan chhuakin sitting room lamah te chuan va chhuak pheiin tui te ka va in a. Room ah chuan let lehin ka mutna mawnga steel almera darthlalang te chu towel in ka va zar hliah ringawt a. Mahse, ka hlauhna phei chu a reh chuang lem hlei lova. Mak tak mai chu a hma ka ngaihtuah lem lo, ka mutna mawng room luh chiah chhak lama thlalak intar chuan eng emaw tih hian min rap thar tlat a, ka va en chuan ka mur leh sung sung thin. Chutia nuam lo ti deuh chung chuan ka mu lui a, a hnu deuhah chuan ka lo muhil ve niang chu ka mutthilh tui lai tak chuan ka ke ah pawttu awm tlat a ka hriat avangin ka harh zawk a. Ka han harh chuan thlanin min lo bual huh vek mai. Ka ke ah chuan pawttu an awm tlat khan ka hria kha a ni a. Ka han harh chuan engmah hmuh tur a awm lo. Chutia ka han harh chu hlauhna pawh chuan min lo la kian san lo va. Hlau deuh taka ka awm ta chu rizai chuan ka in lukhup ta vat a. Chuti chung pawh chuan ka hriatna mak tak chuan ka rizai pawn lam atang chuan hnai taka min bih tlat tu awm ang hian ka hria a, nuam ka tih loh sa nen chuan saisirin ka mu ta a, ka rizai sin te pawh chu ka delh bet nghal vek a, thawchham lek lek khawp chuan ka inlukhup nghal bawk. Chuta saisira ka han mu ta chu ka hnung lamah chuan mi tu emaw rawn mu ve ngei nia ngaithei chuan ka hria a. Chu khumah chuan mutpui ka nei ngei niin ka hre bawk. Ka lungphu chu a phut hian a phu dawt dawt a. Ka lu te chu a lian vek niin chutia hlau em em a ka awm lai chuan mak tak maiin ka hnung a mu ti tawh mai ang. Chu chuan ka hnung lam atang chuan min rawn elh ta nih chu. Min elh han tih hian mi pahnih khumah a saisirin mu ila, a hnung zawk ami chuan a hma mi kawngah chuan a khupin do sela, A darah kuai vak se chutiang ang chu a ni, ti ila ka sawi sual lo vang. Chutia ka huaisenna zawng zawng seng a, han tal chhuah ka tum chu ka che thei ta miah lo. Hetih lai hian ka muhil lo va, ka mumang lah a ni hek lo. Chiang takin ka mutpui chuan min elh chiang a ni. Mahse ka che thei lo mawlh chu a ni. Ka hlau lutuk chu thlantui chuan min bual huh zui tawh. Ka rilru chuan ka tawngtai nasa khawp mai. Chutih lai tak chuan room piah atang chuan an naute chu a rawn tap that that a. Chu veleh chuan min elhna pawh chu a thlah ta niang, ka che thei a ka zang nghal huai niin ka hria. Khawvel naute tap tawh zawng zawngah chuan a la mawi ber awm e. Chutih rualin naute chu a nu chuan a rawn thawhpui ni tur a ni. An thawm atang chuan an room kawngkhar an rawn hawng leh khar thawm pawh ka hre zui nghal a. Boruak chu a inthlak ta hlawk. A hma a min mawlh tlat tu boruak chu awm tawh lo. Chutiang a nih lai chuan mutthilh nghal vat ka tum a, mahse ka muhil nghal mai thei lo. A hnu fe ah chuan ka muhil ve leh ta chauh a ni. Chutia ka han muhil leh chuan mumang ka nei ta a, mumang hahthlak tak hlir a ni. Misualin min lo um a, ka lo tlan hlei thei miah lo va. Chutia mumang ka neih lai chuan ka mumangah vek chuan tuna ka mutna vek khumah chuan ka lo mu a. Mipa aw hian, Tho rawh ka khum a nih kha, a rawn ti ta mai a. Chu aw neitu hmel en ka tum lai tak chuan ka rizai sin lai chu a inpawt thla lawp a, ka harh nghal zawk a. Ka mumang atanga ka harh rual chiah chuan a tak takah chuan ka rizai inphih thla lawp lai chu ka hmu hman. Mahse, a phih thla tu erawh a awm loh angin tumah ka hmu lo. Hetah hi chuan ka mumang a ni tawh hauh lo thung. Chutia kan harh leh chiah chu ka hlauh dan chu pui tak a ni. Zun ka cheh lo chauh niin ka hre tawh. Ka han harh chian deuh chuan room ah chuan tu emaw hian min bih reng niin ka hria a, mahse ka hawi kual ngam tawh lo. Khum lu ah chuan ka thu fel nghal at a, ka au chhuak chak lutuk. Mahse mipa ve lem, mahni mikhualna thlen ina hlau a han au chiam kha ka duh lo avangin Ka rilru lehlam chuan ka inkhap ve chang chang a ni. Hemi hnu hian chhin khat mah ka chhing tawh lo. Ka bengah chuan, Tho rawh, ka khum a nih kha tih ri chu a rawn ri nawn tluk tluk mai. Ka rilruin ka tawngtai char char mai a ni. Khawfing a chah hma deuh atang chuan boruak min uap tlat tu chu a reh tan a, a reh tial tial a, ka zang ta hawk hawk mai. Khawvar hnu pawh chuan ka muhil leh ta lo. A tukah chuan zing chaw eikham ah ka thianpa quarters lam pan chuan auto rickshaw laiin ka kal a. Ani chu pisa lo kal daih tawhin a nupui chauh chu a lo awm a. Ka thianpa chuan a nupui hnenah chuan kan inhmuh thu leh eng eng emaw lo hrilh lawk tawh vangin leh a nupui chu tawng duh chi a lo ni bawk nen ka thianpa awm lo chung pawh chuan kan inkawm nel nghal viau a. Chutia kan titihnaah chuan zan lama mutna ka sawn thut avanga ka mut mumal loh thu te leh ka thlenlin te chhungkaw chanchin te chu ka zawt chiang a. Chutih rual chuan ka riahna room a mipa thlalak intar a awm thu ka sawi chhuah chuan ka thianpa nupui chuan mak tih hmel deuh hian min en a. Ekhai, tih deuh hluai pa an fapa hming chu a rawn sawi chhuak a. A room a i riak a maw? Tawnte i nei em? a ti he haw mai. Kei chuan, Ani chu tunge ni? tia ka zawh chuan, an fapa naupang ber a nih thu leh kum liam ta lama accident a a boral thu leh a dam laia cowboy ve tak a nih thu te chu sawiin, a boral hlimah pawh eng eng emaw sawi neuh neuh a tam thu te chu min hrilh ta mai a. Ka han ngaihtuah chiang deuh a, room banga intar pa hmel kha ka mitthla a lo lang a. Ka mur sung sung thei. Room a ka mut tirh dawn a mak ka tihna te kha ka rilruah a lo lang zut zut a. Nula pathum room pakhata inhnawh a, nula pathum room pakhata an inhnawh laia room awla an dah ngawt dan te ngaihtuah chho zelin ka thlen in te chhungkua hian hriat an nei sa vek a, chutiang hre reng chung chuan kha room ah khan min mut tir niin ka hria a, ka thin te chu an ti rim ṭun thei. Ka thianpa te inah chuan nilengin ka muhil ta a. Tlai chaw ei nghalin zan lamah chuan hall ah kan kal leh a, ka tih tur te chu tha taka tling tlaiin program zawh chuan pawisa te kan inhlan fel a, ka bungrua te ka chin fel hnuah chuan ka thianpa motor ah hlangin ka thlen inah chuan bungrua te ka zuk la a, ka thianpa te ina ka riah tur thu leh a tuk zing sumo daru ka chhuak ka biak fel tawh thu te sawiin ka inthiar chhuak ta daih a. Ka thianpa te inah chuan riakin a tuk zingah ka haw ta vang vang a ni. He ka thlen in hi a hnu leh zelah pawh ka zin leh tum pawhin vawi khat mah ka kal leh tawh lo. Ka thil tawn hi mi tan chuan a ho mai thei a, mahse a hun lai kha chuan hlau tak ka ni. Mai mizia lem ni ang, tluang tluang i ral te. Thu hma ka nei ve lawk duh a, thu ziak thiam ka ni lem lo va, mahse ka thil tawn hi ka lo share ve duh cheu a. Zan khat ka mu chu ka muhil thei lawk lo va, rei fe chu ka tal ka tal a. Ka muhil ve thei dawn tan tihah ka kaihza min khawih ni awm tak ka hriat avangin ka meng kawk a. Mahse ka ke ka lek kual deuh chuan engmah awmin ka hre bawk si lo. Chuvangin mutthilh leh mai ka tum a, dar zat ka en chuan dar 12 a lo pel tawh. A hnu lawkah ka muhil ve tep tihah chuan ka kaihza chho vel chu rawn khawih ang deuh hian a awm leh thin a. Chumi hnu deuh lawkah chuan zai ang deuh ni mai hian ka hria. Tlai tawh ang reng viau mahse kan thenawmte in velah ka ngai mai a. A niin ka hre leh chiah bawk si lo. Ka khum vel chu thim viau mahse ka room ep chiah ka pute te room a awm a. An light chhit chu ka ring ve mai thin a. A lang ruai ruai thei thin. Mak deuh maiin ka khum bulah chuan awm an awm ngei niin ka hria. Chumi chu a rawn kun hniam a, a hmel chu lang chiang lem lo mah se, ka thosi len keu pah chuan a la zai rat rat zui te chuan mi a rap leh zual a. Chu zairi chu aw teng chhir chherah hian a rawn inthlak tial tial a, a mak ka tih ang reng hle a ni. Theih chu ni se thlawh lawka tlan chhuah ka nap. Mahse ka ngaihtuahna kal bing nge ka hriatna erawh a vai deuh ruai mai a. Chu thil vel chuan min ti buai tak tak nge Maimi zial ni ta ang tih chu ka ngaihtuahna a ni. Chutia ka ngaihtuahna ka sawr bing lai chuan ka thosi len rawn keutu chuan a rawn keu chhunzawm ta lem lo ni tur a ni. A aw cheng taka thil sawi chu engmah ka hre thei lo. Inhnaih viau mai la a thusawi chu ka hre thei miah lo chu mak ve deuh a ni. Chutih lai tak chuan ka pitei zung tur chu inchunga rawn kal dawn a, he ka room awmna inchung pan tur hian kan room a rawn kal tlang ngei ngei a ngai a ni. Chutia ka pitei step a rawn kal chhoh lai vel chuan ka khum bula mi chu ka en leh kher a, a lo awm tawh lo. Mahse, mutthilh chu har tawh tak a ni. Ka thu chhuak hlawl a, ka tawngtai a, ka mu leh nghal chu tui takin ka mu thei ta a ni. Khatih hun lai khan tawngtaina chang hre lo ta ila engtin nge ka awm zel ang tih ka ngaihtuah. Tawngtaina hian thil a lo ti thei hle a ni tih ka hriat chhuah phah ta a ni. Sikul chhunga ka thil tawn mak, Lalhmingsanga. Kum 2022 tawp lam a ni a, private school a ka thawh lai niin keini school hian thla thar kar hmasa berah school naupang zawng zawng te nen biakinah zan lam inkhawmah hla kan rem thin a. Chuta hla rem tur zir tur chuan school hall ah naupang ho an lut khawm kim leh ta thap mai. School hall hi building chung zawka awm niin a hnuai hi classroom, KG atanga class eight ho awmna a ni a. A opposite chiah hian staff room a awm bawk. Chutia school naupang an luh khawm hnua ka zirtir tupuite an chhoh kim ve vek hnu chuan keipawh ka thil tih lai kalsana han telpui tumin staff room atang chuan ka chhuak ta a. Mahse, building hnuai zawk room pakhat atang chuan class 7 ami hmeichhe naupang pahnih aw ang tak mai tawng ri ka hre ta a. Enge in la tih tia zawh tumin ka lut phei a. Building hnuai zawk hi light leh tukverh engmah hawn loh hi chuan a thim vek hi a ni ber mai a. Chutiang a thim karah chuan light on chuang lo chuan ka lut phei ta zel a. Mahse, an tawng thawm ka hriatna kha class 7 room atangin KG1 room ah a insawn ta daih mai. Mak ti tak chuan KG1 room lam chu ka pan phei leh ta. A chhung a thim vek avang chuan engmah ka hmu thei lo. Chutah, tunge awm cheu, hetah enge in la tih? tia aw ka han nei chu mak tak mai hian ka lu a rawn hai ta thut mai a. Nui ri ker ker ri ka hre zui nghal bawk a, thil dik lo a awmin ka hria. Pawn lam pana lu hai taka ka tlan chhuak chu ka hnungah hian nui ri chuan min rawn zui nghal a. Pawn ka chhuak chiah chu ka lu hai pawh chu rawn reh chawp chilh ve nghalin ka inbeng fai sawk sawk a, hall pan chuan ka chho ta nghal. Hall ka lut chiah chu mak tak a ni. An aw nia ka hriat te pahnih chu naupang hla zir ho kiangah chuan an lo awm ve leh reng si. A nih chuan tute nge room atanga tawng ri ka hriat te kha ni ta ang. He school ah hian zan lamah exam questions tur chhu tura ka awm chang te hian classroom lam atang hian tawng ri ser ser leh kawngka khar ri dawt dawt ri te hi awm leh thin a, mak ve tak a ni. Hmar tlang dunga ka thawm hriat. Kum 2022 September thla kha ni a, North hlim ena hnathawk a ka awm lai a ni. Sikul thil vel lam turin school ban veleh Aizawlah ka kal a, daruk bawr velah ka let leh a, Hmar tlang dung ka tlan phei na a khaw hming chu ka sawi kher lo mai ang. Chumi ka thlen hma deuh chuan ka helmet chhanah hian ka hnung lam atangin thaw ri vak vak ri ka hre ta a. Rei deuh ka hriat hnuah ka ding a, ka en kual a, engmah ka hmu si lo. Ka tlan leh a, a ngai angin a rawn ri leh a. Tichuan khua ka tlan lut a, a reh ve leh mai bawk. Ka ding chawl a, energy drinks vel te ka in a, ka tlan leh ta a. Thui deuh fe ka tlan hnuah chuan kawng kual deuh lai ka thleng chiah tih ah kawng thlang lam atangin aw thum tak mai hi ring deuhin a rawn au vak mai. Ka phu nasa lutuk chu tlan kawi nghal pawp pawp in kawng thlang lam sang deuh takah ka tlan liam tep tih ah chiang takin ka ding thut a. Sut ka nei emaw tia ka en kual chu engmah lo awm si lo. Bike a nung thei lo chhunzawm nghal a, phone light in ka han chhun kual a, engmah kawng thlang lamah chuan hmuh ka nei si lo. Bike lah a la nung thei bawk si lo. Tichuan, rei vak lo hnu deuhah truck a rawn tlan ta a, engei tih tiin min rawn zawt ta a. Bike hi nung thei lova ka ti ve mai a. Chutia a rawn thlen takah chuan bike a han start leh chhin a, chhiatna engmah awm lo ang mai hian a rawn nung tha leh viau si. Ngaih tha lutuk lo chuan khaw lam panin ka tlan leh ta vang vang a ni. Hemi hnu atang hian zan lama hmar tlang dunga mahni a tlan chu ka sim ta vang vang a ni. Ka computer wallpaper lo inthlak. Lizzy lian hna. Hei hi school a kan thawhpui nuin lunch kan ei ho na sawi a ni a, a sawi dan angin ka rawn dah mai ang. Nikum February thla tir lamah khan kan vengpa titi thiam leh a tu te pawhin biak hmasak kan chan ngai loh chu a boral hlauh mai a. Kan pa hi kan section yma ah hian media and printing in charge a ni a. Chu pa thih chuan a chanchin vel chu aman a type a. A zawhah chuan mithiin a tlaivar turin a chhuak zui nghal. Keiin in lamah kan fate lo awmpui tur leh a thil type sa ho chu lo print mai turin min ti a, a type lai pawhin a bulah thuin ka lo pui ve bawk. Chutia kan pa kal liam hnu chuan kan pa thil type sa chu va print mai tumin computer chu ka va on a. Kan mithi pa thlalak pawh nei miah si lo khan kan computer wallpaper ah chuan a rawn lang hlawl mai a. Hmeichhe dawi tia an sawi hi chu ka ni ngai lo nain ka ṭim sung sung thei. Hlauhawm viau lo mah se a mak ve em a ka rawn sawi ve mai mai a ni. Zanreiah lubung. Hei hi student pakhatin min hrilh a ni a, he nau hi chuan mi hi a ngainain ka bulah hian a titi siam siam zel. Ka cousin fanu a nih bawk avang hian a nu leh pa te inhauh velah pawh hian ka bulah a sawi mai zel a. Tum khat an class a ka lut chu Miss nizanah kan mut vek tawh hnuah zung turin ka tho va. Kan room a anu dressing table darthlalang ah hian lubung hi ka va hmu a tiin min hrilh a. Naupang a thu khaw chang mah ni se he nau hi chu dawt sawi ngai lo hrim hrim a ni a, mak ka ti ru khawp mai. Ka tawn hriat mak ka ti em em mai pahnih chu. Sam Pachuau. Hlauhawm lam erawh a ni lo, mahse a mak ve em avangin ka rawn share ve mai mai ange. Kum sanghnih 24 leh kumin July ni hnih khan thil mak deuh mai hi ka tawng ve a, sanghnih 14 ami hi kan sawi hmasa mai ange. A thla tak ka chiang tawh lo, nipui lai a ni tih ka hre thei a, kum ruk mi vel ka ni. Tlai lamah ka nu chuan bazar a thil thenkhat lei turin a chhuah lawk tur thu a sawi a, Kei pawhin thil ka chah nual mai. Kei erawh chuan kan room ah homework te tiin ka ziak pah mawlh mawlh bawk. Chutih lai chuan engtik laiin nge ka nu chu lo chhuah hman pawh ka hre lo. Mahse, ka zun a chhuah tawh em avang chuan room atang chuan chhuakin toilet a zung tur chuan ka chhuak phei a. Chutia mahni chauha innghak tih takah ka la naupan deuh hlek vang te pawh nia nge. Mak deuh maiin keimahah chuan mawlhtu nei ang mai hian ka awm a. Hlauh rukna chuan min zem chiai chiai ti mai teh ang. Ka rilruah thil dang reng reng ka ngaihtuah thei tawh lo. Chutah chuan le homework ka zia zawh atanga hun rei pawh a la ral lovang tihah chuan hmeichhe thla sang lem lo, fit li leh inches 11 atanga fit nga leh inches thum inkar vel ni awm tak chu ka room kawngkhar inhawng atanga hmuh theih deuh kawngkhar atanga hla lo te ah chuan Muang changa a rawn kal thuak hi ka hmu a, thawm nei miah lo chu a ni lova, mahse a thawm pawh a zawi khawp mai. Chutah, chu thla chu a liam chiah tihah chuan ka hlauh em avangin pawnah ka tlan chhuak a, ka nu ka au nghal a. Mahse, a lo la haw lo. A lo haw mai ka beisei viau nain a haw la hun lo. Ka hmuh atanga darkar chanve hnuah ka nu hi rawn haw ve chauh a, tunge ni ta ang le, he ka thil tawn hi. Ka nu ngei pawh chu ka hrilh a, mahse min awisak lem lo. I hmu sual a ni ang min ti deuh tlat a, han hrilh vak ngaihna a awm lo a ni. Ka tawn hriat mak dangdai tak pakhat ka rawn share leh ang che u. Sawi tan leh nghal mai ila, tuna mi hi chu mak deuh si hlauhawm ni chiah si lo va ni. Mahse ka hmuh leh ka hriat tawhah chuan a la hnai ber ang. Kumin July ni hnih mai kha a ni a, zan ka mu tur chu ka taksa chu hna ka thawh nasat vang nge a kham em avangin ka mu hma a. A hnu darkar hnih hnu velah chuan ka harh hlawl chu zing dar khat leh chanve a lo ni tawh. Zung turin ka tho chhuak a, ka mu leh tur chiah chu thil mak em em mai hi ka hmu hlawl mai. Ka khum bedsheet lai hawl blanket ka dahna piah chiah chuan eng mak danglam tak rawng pawl leh eng hi tui huanga inzui thla duah duahin a rawn eng thla fua fua mai. Rawng pawl zawk chu bawvin rawng eng zawk erawh a awmna ngaiah tui huang tho chuan awm chatin che eih lo hian a awm ta reng a. Ka en atanga minute hnih hnu velah a ral ta a ni. He ka thil tawn hi ka chhungte ka hrilh chuan min awih loh nge ka pa phei chuan I hmu sual mai mai nih chu min tihsak a. Mahse, ka hmuh sual a ni lo tih a chian em em na chu thla ka la thlap a, a huh lai chu hmuh tur a awm ngei mai. Mahse, rawng eng erawh kha chu a lang ve hauh lo a, a huhna lai chu chiang takin hmuh tur a awm si. Kan in luah kha a hrang em ni? Ar malsawm tluang i. Nikum 2023 a ka tawn hriat a ni a, kan in luhawmna hi a fal ang reng hle a. Mahse, a ina kha a zauin a nuam ang reng hle a, room pawh pahnih zau hek hawk tak hi a awm bawk. Ka luah tan tir chuan engmah ka la nei lo va, mahse, ka han luah rei deuh tak hnuah chuan zan khat chu zanlai dar 12 velah chuan kan kawngka hi an rawn kik karh karh a. Ka va hawn chuan tumah an lo awm lo. Mak kan ti lutuk a, a tukah kan inluahna te kan va zawt chiang a, kan kawngkhar zawn lawkah chuan a hmain an fapa lo in awk hlum tawh hi a lo ni. A zan hnihnaah chuan kawngka bawk chu a rawn kik leh a, ka va hawng chu mihring ruang am, a pianah mipa tih hriat theih deuh pakhat, thawmhnaw dum vek hi a lo ding run mai a. Ka hlau lutuk chu kawngka ka khar sawk sawk a, rang deuhin room atangin ka tlan chhuak a, rang deuhin room ah ka tlan lut a, ka puan sin chuan ka in luk hup ta tlat a, khua a var leh hma chu ka inhawng ngam tawh lo hrim hrim, kan in luah pawh chu kan sawn phah ta nghal a ni. In awk hlum thla a hrang, Nemo Junior. He thil hi chu khaw hming kan thup ang e, an fate an la dam ve vek bawk si a, min lo hrethiam mai a niang chu. Kum 2020 khan kan khuaah hmeichhe pakhat a inawk hlum a, a thih zan hian kan khaw chhung a ti ral ṭik khawp mai a. An ṭhenawmte ar pathum lai chu a lu a ṭhuai bung a, anmahni ina zaikhawm te, zunram thiar te pawh a lo ti buaiin a lu insiam chhiat khum ṭhin. Hemi zan hian mipa in nula te an thlah ve deuh thlap bawk. Chu bakah khawhar inriak te pawh hian eng emaw thil tawn chu an nei ve deuh ni tur a ni. Chu an thil tawn te chu sawi dawn ila. A sawitu hi Kohhranah pawh hruaitu a ni a, dawt a sawi ka ring lo. A sawi angin ka han tar lang ange. Khatia zan ka mu tur kha tawngtaina ka hmang a, ka mu ta a. Chutia ka muhil chu mawlhtu nei ang mai hian ka thang harh hlawl a. Chutia ka muhil chu mawlhtu nei ang mai hian ka thang harh hlawl a. Chutih hun lai dar zat ka han en chuan dar 12 leh chanve chiah lo ni. Ka harh ta sa sa tiin zung tur chuan thawh chhuah mai ka tum a. Chutia ka thu chhuak chiah chu tuna kan mithi nu ngei mai chuan a kut zung chal a kawk meuhin an ina riak tlangval te chu a lo chhiar kauh kauh mai a. Thlahrang leh thlarau tih vel hlau ngai lo inti thin ka ni a. Mahse mak deuh maiin ka chhungril chu a khur ve der der thei. Ka bula mu chu a rawn tawng vai zauh pek a, chu tawng vai pa ka en zawk chhung chuan a lo bo hman. Hemi zan bak hi chu ka hmu leh tawh lo. Amaherawh chu khawchhung velah leh thlanmual velah chuan thawm a awm reng a. Tutute emaw chuan kum khat chhung chuan sawi tur an nei deuh reng ni awm a ni. Kan lui kalna a kan thil tawn. Hei hi kan thianpa te tawn a ni a, amah a tawngtu ber hian kumin khan min boral san nghe nghe. Kan khaw bul mai lui, naupang lui tia kan vuah a ni a. Chutah chuan chak ai chhitin kan thian dunin kan kal a. Chak ai pawh tam fe kan man hnu chuan haw zai kan rel zui ta. Kan rilte tram ve deuh awangin chaw fak hmasa ang tiin lui kamah chuan chaw kan ei a. Chutia kan ei lai chuan hmeichhe tap thawm lui luang ri nena inpawlh hi kan hria a, kan hawi tang nghal hru a. Mahse, ngaih han tih that loh nghal ringawt chu tiin kan beng chhe ri ah kan puh a, kan chaw ei lai pawh chu kan chhunzawm leh nghal. Chutia chaw kan ei kham kal leh nghal mai tuma kan insiam lai chuan kan khawpa Pu Luaia aiawt en tur chu a lo thleng ve hlawl a. A rawn thlen rualin hmeichhe tap thawm kha in hria em? a rawn ti nghal thawr a. Kan thian dun chuan mak ti zetin kan bengchhe ri aniang kan lo ti ringawt asin tiin kan lo chhang a. Ka thianpa chuan lui hnar lam atang khian ni maiin ka hria a ti zui leh nghal a. Ani Pu Luaia thung chuan lui mawng lam atangin a lawm a rawn tah a ti ve leh bawk si. Kan thian dun chuan kan nui ringawt a, kan inzui haw ta a. Kan haw kawngah hian lengkir kan pal tlang ngei ngei a ngai a, chu lengkira kan han indawm chho chu ka thianpa ngur liana chu a rawn tla thla tawp a. Chutih rual chuan tlan rawh u a rawn ti nghal tuar tuar. Chumi rual chuan rawn tho chhuak leh nghalin ka pu luaia ho chuan ramhnuai kawng pawh awm lohnaah chuan kan tlan ta chiam a. Engtin tin emaw kawng kan pawh hlawl a. Kan han hahchawl det a. Chutah Ngurliana a rawn tlak thlak hlawl chhan leh tlan rawh u a tih chhan zawh pah chuan a thil hmuh zawh kan rual nghal a. Ani chuan, Ka chho tumna lai chhak deuh lawkah khan pitar pakhatin chak aia helin a lo ei a, min lo then khum vak a, ka rawn zuang thla le nih kha a ti ta mai a. Kei leh Pu Luaia chuan hmu ve lo mah ila, hmeichhe tap thawm kan lo hriat tawh te nen chuan hmulthi a ding ve ur ur thei tiin min hrilh a ni. Min rawn bih, Olivia, Rinpui Zote. Ka thiannu pu te khua kan zin tuma kan thil tawn a ni a, rei pawh a la ni lo. Mahse, a khaw hming erawh a chhungte ho an la dam avang leh hetiang lam ngaithla ve thin an awm nual avangin thup a ngai dawn a, min lo hrethiam a niang chu. Kum 2021 kha a ni a, ka thiannu hi kan college kalpui a ni a. A u mipa nen kan inpiah lawk in hnuaiah an khawsa dun a. A u erawh hi chu sawrkhar hnathawk a ni a, an hna a laklawh em avangin a haw ve hman rih lo va ni. Kei chu an khaw lamah lo han chhohpui turin min ti a, damlohna thil a nih avangin ka chhungte pawh chuan an phal ve mai bawk. Khatia ka thiannu ka chhohpui atanga ni thumna chiahah chuan a pi chuan a peih loh san ta nge nge a, a u pawh chu tul viau mahse a rawn chho ve nghal. Ka thiannu pi a boral atanga kar khatna leh ni hnihnaah chiah hian a ni he thil hi ka tawn. Ka thiannu hi a nau hmeichhia nen room intawm an ni a, chu an room ka thiannu khumah chuan ka mu ve a, kan leng tawk ang reng hle a ni. Ka thiannu khum leh a nau khum inkarah hian tukverh a awm a, chu tukverh chuan ka thiannu khum hi tlemin a rawn hnaih deuh zawk mah a. Chu bakah ka thiannu chu a kil lamah mu in kei a sira mu ka ni thung. Chutia ka han mu ta chu zing lam dar khat pelh chhoh vel a ni ang. Zun chhuak hian min ti harh a, ka tho chhuak a, ka zung ve mai a. Chutia ka zung zo, khum lam ka pan ka mu leh tur chiah chu tukverh thlang lam chu rawn kik det det ni awm tak hian ka hria a. Ka va hawi phei chiah chu ka thiannu pi thi ta ngei mai chu hmai dang var pap, mitmu var pup mai hian min lo bih kur mai a. Min lo then khum sung mai a nih chu. Ka chim nghal uai a, ka hmul thi a ding nghal suau mai. Ka che nghal thawt rual chuan khumah chuan a rang a rang a lawn kaiin rizai karah chuan ka inthawlh lut nghal vat a. Ka ṭeri ah chuan ni tur a ni, ka thiannu leh a nau chu rawn harin light te chu an han on eng nghal pup a. Kei erawh ka hlauh lutuk avang chuan ka tha khur a, ka chi ai vek bawk a. Ka thiannu chuan, Thiannu eng nge ni ta? a ti chul mai. Chutih rual chuan ka thiannu chhungte pawh chu an rawn tlan lut a, Eng nge ni ta? an rawn ti chuk chuk hlawm a. Kei erawhin engmah ka sawi thei lo, ka kha a chih vek a. Thakhurh nasat nen engmah ka sawi thei lo. Chumi rual chuan ka mittui hi a tla nghal zawih zawih a. Ka inlukhupna chu ka thiannu leh a chhungte chuan an rawn hlim hawng a. Min bawi sawm a, hemi zan hi chuan thakhur nen engmah sawi theiin ka khawsa lo. A tuk a lo ni a, tawng upa taka feh reh san hun an tihah chuan ka zia ta deuh a. Ka thiannu leh a chhungte chuan chanchin min zawt a. Min hu ang nge haw lovang tih pawh dawn lovin ka pi ka hmuh thu chu ka sawi tlang nghal pawp mai. Ka thiannu leh a nau chu an in en he haw a. Mahse a nu leh pa erawh chu mak ti hmel pawh an pu lo. Hahdam rawh, min ti ringawt. A hnua ka hriat dan chuan khami zan khan ka thiannu nu leh pa khan an nu thla an lo hmu ve tho chu lo niin ka indem vak ta bik lo. He thil ka tawn hi a tak tak a ni a, chu bakah ka thiannu chhungte hian thawnthu an ngaithla ve nasa thin tih ka hriat avangin khua hming leh veng thup chungin ka rawn thai lang ve a ni e. Ka rizai min pawh thlak sak muanawm a. A la rei vak lo, kum sanghnih 22 kha a ni a. Aizawl atanga hla vak lo khaw pakhatah kitchen cabinet siam tura koh kan nih angin kan thian thumin kan kal a. Tunlaia kitchen cabinet siam hi hna a tam chuan a hlawk ve ang reng a. Nuam kan tiin kan kut hnu pawh kan siam sak tawh te hi chuan min fak sak thin a, kan lawm ve phian thin. May ni 20 a ni a, kan thian thum chuan chu khuaah chuan kan kal a. Kitchen cabinet kan khawih sak tur te hian anmahni in atanga hla lo te ah mi in hnuaiah an inbeng bel rih a. An chep deuh avangin an awmna piah lawk in te ah min riah tir thin. Zan khat chu zing lam dar hnih chho vel niin ka hria. Ka mu lai chu thaw deuh huk ka hriat avangin ka harh a. Ka rizai sin lai chu ka piah deuh lawkah chuan hlawm tal hian a lo awm a, a mak ka ti ang reng. Mang chhe thang chu ni ila hriatthiam deuh dan tur a awm ang a. Mahse, ka mang a chhe lo tih ka hriat avangin mak tihna deuh chu ka nei. Han ngaihthat lohna em em tur engmah ka hre chuang lo. Ka tho kang a, chhuat a mu ka nih angin ka mutna atang chuan ka ban mai a, ka sin tha leh mai a. Mutthilh zai ka rel leh nghal a. Mahse, ka mutthilh atangin rei pawh a la rial lovang tihah chuan a ngai te bawkin thaw leh deuh huk ka hria a. Ka harh leh chu a ngai te bawkin ka rizai sin chu a awmna ngaiah a awm dan ngai bawk chuan a lo awm leh a. A va buai thlak thin e aw tih pahin ka indawm kang a. Ka va ban a, ka sin tha leh mai a. Tun tumah chuan a hmawr ka delh bet tawh bawk. Ka muhil leh ta a, ka mutthilh leh atanga darkar chanve pawh a la ni lovang tihah chuan min nem sawk pah chuan ka puan sin lai rawn hlip thut chu ka hria a, ka harh zawk mai. Ka puan sin lai chu a hma mi ang bawk khan a ngaiah chuan a lo awm leh a, ka thu kang hluai a, a eng nge maw ni le ka ti a, ka thin a rim khawp mai. Ka la a, a hma aia nghet tur chuan ka delh bet ta vek a, ka maimit chhing zui leh nghal. Rei pawh a la ni lovang tihah chuan tha chak tak mai chuan min nem leng dawr a. Ka rizai sin lai bawk chu min rawn hlih sak leh a. Mahse, tun tum chu ka puan sin lai chu sintu nei ang maiin mihring ruang am hian ka piah chuan sir zawng a lo mu in a lo sin a. Hlauh lam ai mahin ka thin a rim tak zet. Mipa ka nih hi maw tiin ka tho kang a, ka va pan a. Chuta ka thawm chu ka thianpa peka chuan a lo hria ni tur a ni. Muanawm, enge thawm i va nei deuh ve? min rawn ti a. Kei chuan, Tho teh, ni chin atang khan ka puan chin min chuhtu an awm a, min hlih sak reng a. Keimahni ni lo mikhual kan nei a nih hmel, tia ka kawk chu peka chuan a khaih a, Tunge niang, kawngka chhung lamah kan kalh vek bawk si a, a rawn ti sup mai. Peka nen kan thawmah chuan kan thianpa Chama pawh a lo harh ve leh a. Ka hrilh ve a, mahse Chama chuan a hlau ta tlat mai. Tibuai suh u, kei chu ni chin atang khan thawm ka hre tawh, ka la muhil lo hrim hrim, ka tho ngam lo va, ka kai tho ngam lo cheu a nih kha, a rawn ti ta heu mai. Peka nen chuan kan en zui tawp. Peka bawk chuan, I va han dawi tak mipa ve si, a ti deuh sup a. Kei chuan, A enga pawh chu ni se ka fiah dawn a ni. Mipa lawm ka nih le? tiin ka pan a. Ka rizai sin lai min sin sak zuitu mutna ka pan a. Ka va hlip thut chu tumah an lo awm si lo, boruak vek a lo ni. Mahse Chama a lo rak tuar a, kei chuan, Enge ni? ka ti a. Chama chuan, In lo hmu ve lo vem ni? Mihring ruang am dum vek kawngka ah sawn a tlan tlang a ti ta mai. Peka nen chuan kan inmelh leh rulh a. A nihna takah chuan ka hlau lo chu ka ti na a. Khatia a puan sin lai ka va hlih sak thut lai khan ka mur ve uai a. Ka hmul thi chu a ding ve suau thei. Chumi zing lam chuan ka muhil zui tawh lo, kan ban tlang ta ringawt mai a ni. Zingah chuan hna kan thawh sakna te chu kan hrilh a, an nu ber chuan, I pu hi alawm, riah tir suh ka ti mawlh mawlh a, zan in atangin kan awmnaah hian in mu tawh mai dawn nia, a ti a. Kan pu chuan, A ni maw? Ka tih palh a ni. Hmanah inneitute tupa hi a ngaihzawng nen buaina an nei a ni ang, a in awk hlum tawh a, thawm a nei thin a. Mahse a reh ta daih a, reh hlen turah ka ngai a, a ti chuai raih mai. Chu thil thlen atanga hna kan thawh zawh thlengin kan hnathawh sakna te inah kan riak ta char char a ni. A hnua kan hriat leh dan chuan kha kan riahna in kha an hriat darh vek a, thing zai vel leh hnawm hnawk dah nan an hmang tawh a ni awm e. Lehkhabu keutu hmuh tur awm si lo, Sawmsawmi. A la rei lo, nikum deuh lawk kha a ni a, Girls Hostel a kan awmna ka thil tawn a ni. Kan thiannu hi a lehkha zir tur hian a English bu hi dawhkan a dah a, chutih lai chuan kan thiannu hi lehkha zir turin a English bu dawhkan a dah a, chutih lai chuan tlawhtu a neih thut avangin a kalsan a. Hetih hun lai hi zanriah kil hnu daruk leh chanve chho vel a ni. Ka thiannu chu a chhungten damdawi chah vel an lo pe hi a lo ni a. Keini pawh mahni buai buaiin kan lo buai ve bawk nen. Chutah ka zun chutah ka zun chhuak zung tur ka thiannu lehkhabu dahna dawhkan lam ka pan chu ka thiannu English bu chu muang chang hian keutu awm ang mai hian a lo inkeu hi ka va hmu thut mai a. Mak ka ti tak zet a, ka en reng ringawt. Kan zun in hi ka thiannu ina lehkhabu a dahna pal tlang ngei ngei ngai hian a awm a, a nihna takah chuan hlau tak ka ni. Chu bakah zan rei pawh a la ni si lo, zan tir lama chu thil mak han hmuh chuan min ti danglam ve tak zet bawk. Chutia ka din reng lai chuan a lehkhabu neitu ka thiannu lo lut phei chuan dawhkana a lehkhabu dah muang changa inkeu chu a rawn hmu ve ta a. A rawn rak tuar a, a rak riah chuan ka lo phu ve zawk. Midang pawh an rawn tlan phei ve nghal a, an rawn hmu ve a, kan en ho ta reng mai. Chutih lai chuan kan zinga upa ber U Hriati kan tih chu rawn pheiin, Enge nia? a rawn ti phei lawng lawng a, kan lo kawh hmuh vat a. Ani chuan, Hlau suh u, engmah ni lovang, ka va kal ange tih leh va pan phei a rual nghal. Chu lehkhabu muang changa inkeu lai chu U Hruat Chu lehkhabu muang changa inkeu lai chu U Hriati chuan a va khup thuk a. Hei engmah nih loh hi in ho lutuk, tu lehkhabu nge a rawn ti nghal. Kei chuan, Ami lehkhabu ka lo ti vat a. Mahse Ami thung chuan a lehkhabu chu la ngam tawh lo, a awmna ngai ngaiah chuan a hnut chhiah tawp a. A hnuah engtin mah awm tawh lo mahse a khawih hian a khawih ngam tawh lo hrim hrim. A tukah a thar a lei phah hmak a ni. U Hriati hi keini aia upa daih a ni a, hlauh nei ngai lo, huaisen ve deuh hi a ni a, kan chhuang riau thin a ni. A tawp ta.